Inrini chawhnu leh zanah khan Champhai Police te chuan Central Women Jail atanga tlan chhuak mi pathum zinga mi pahnih an man ta a. Thlanga chhung vel an zalen hnuah danin a rawn um phak ta ti la a dik awm e. Pakhat zawk an man dan hi a ngaihnawm riau a, kan hriat ang chinah chiang zawkin kan tarlang dawn a ni. Tlan chhuahna atangin tan ta ila. Kum 2023 November ni 23 zing lam dar khat leh chanve atanga dar hnih inkarah khan a ni a. Central Women Jail atang mek mi pathum, Niangbawi, Manipur lam mite, Lalchhanmawi, Tuirial leh Lalruatsangi, Thuampui nia insawite chu an tlan chhuak a. An pathum hian an inthurualin ruahmanna an siam fel sa thlap a. Tlanchhuah hun pawh hi an thlang uluk hle tih an tlanchhuah dan atang hian a hriat theih a. Blanket leh puan te suih zawmin tan inhungna lawn liamna tan an hmang a. Vengtu ten an tlanchhuak tih an hriat meuh chuan an lo bibo hman tawh a. Ngawrh taka zawn an nih hnuah pawh an awmna chin hi hriat theih lawk ka ni lo a. An zinga pahnih chu Myanmar lamah an tlan chhia a lo ni a. Tlan chhuak pathum te hi number four tawlna kaih hnuaiah an man te vek niin NDNPS hnuaia commercial quantity tling chin gram 250 chung lam an man sak te an ni a. An chungthu ngaihtuah mek te pawh an awm hlawm a ni. An bibo tih hian police te chuan an hnu hi a thei ang angin an chhui zui reng tho a. Inrini zana an man tak Lalruatsangi phei hi chu Khawmawi, Myanmar a phei tih an man hma hian hriatna a awm tawh a. Mahse ram dang a lo nih tawh avangin an man ngawt thei lo va. Hei hi ruihhlo tawlna chungchangah pawh a buaithlak lai tak a ni thin. Ruihhlo hi kan sawi fo tawh angin Myanmar tangin a rawn lut thin a. Number four mai bakah man tlawm tak maiin tun hnaiah met a rawn lut hum hum bawk a. Mizoramah hian a phurtute ruihhlo tawlna a inhnamhnawih ve tho te chu man ni thin mah se, An va lak tak tak na erawh chu Myanmar hian an awm tlat avangin man theih an ni ngai lo a. Sum chet vel dan pawh chhui a har hle. A chhan chu sum hi pawisa faiin an inhlan chhawng thin a. Transaction atanga inphih awh hleih theih a ni ngai lo bawk a ni. Pdf, CNA, CNDF leh CDF ten ramri hnai khua te an chhuah zalen hnuah ruihhlo tawlhna hi a mangan thlak em avangin Group yma thenkhat chuan thawhpuiah an va sawm tawp mai a nih kha. Anni leido nei lai an lo nih avangin thapui an thaw bik tak tak hlei thei lo thung a ni. Tangtlan chhuak pakhat hi an man chhuahna pawh ruihhlo tawlhna kaihhnawihah bawk a ni a. Kar hmasa nilai niah khan Aizawl atangin taxi pakhatah mi pali an rawn chho a. Champhai Khankawn, Chalbawia Junction-a Police Check Gate an pal tlang a. Mi pali te hi mipa leh hmeichhia te an ni a. An zinga hmeichhe pakhat chu mahni lawka ruihhlo tawlhna avanga an man tanin atanga rawn chhuak hlim hlawl a nei a. Ruihhlo tawltu tam tak hian man an nih avangin an sim phah lem chuang lo a. Hei hi hriain police duty te chuan rinhlelhna chin an nei thin a. Taxi hi rei vak lo hnuah Aizawl pan turin a chhuk leh nghal a. Ruihhlo tawlhna avanga an man tawh. Ti tur em em pawh nei lova rawn inlan leh a nih piah lamah ruihhlo tawlhtu man nawn leh an tam bawk si nen an lirthei chu uluk deuh maiin an lo en dik a. Number four gram 250 commercial quantity tling chiah chiah kha an hmu chhuak a. A phurtu mi pali Lallawmsanga Mission Veng, Lalhruaizeli, Silian Hmingthanga leh Laldinghngeti Zuang tui nia inchhal te chu an man a. An ruihhlo lakna an chhui chuan khawmawia mi hmeichhe pakhat atangin a lo ni a. Tunge tih hriat an tumna? Kum 2023 November ni 30 a Central Women Jail atanga tlan chhuak ni ngeia hriatna a awm tan ta a ni. A chhan chu Lalchhanmawii hi a hma tang tawha ruihhlo tawlhna lo inhnam hnawih tawh thin a ni a, hrechiangtu an lo awm lo thei lo tihna a ni ber awm e. A chanchin an han chhui chian hret atangin Mizoram lamah a rawn kai ve fo a, Nilaini-a ruihhlo an lak bawr velah pawh hian Mizoram lama hmu tawk an awm a, man a ni leh ang tih hlauhin a chet zia erawh chuan a fimkhur ve hle thung a. A tlanchhuah hnuah a awm hle hle hauh lo a lo ni. Rah lehlam atangin ruihhlo a lo la tawlh chhunzawm zel mai a. Police ten tang tlan chhuak man tuman zawn mek nia an rinhlelh tak hnuah an vil zui ta a. A thei ang angin a awmna chin hi hriat an tum ta zel bawk a. Ni thum hnu, May ni 11 inrinni khan Lalchhanmawii hi Mizoramah a rawn lut tih an hria a. Kan thudawnna in a sawi danin Lalchhanmawii hian Champhaia veng pakhata a fate thian pakhat scooter a hire a, Khawzawla kal tum niin a insawi a. Champhai khawdai, AOC pump leh Khankawn Police check gate inkarah Police te chuan an lo hup fuh ta a ni. An tlanchhuah laia an thlalak thedar nena khai khinin Lalchhanmawii hian a sam rawng a ti danglam tih lovah chuan a hmel han danglamna teh chiam a awm lem lo a. Heti chung hian Lalchhanmawii ni lovin Lalpekmawii nin a insawi a, tang tlanchhuak a nih loh thu-ah a tang ve tlat thung a. Mahse, a lirthei hmansaktute leh amah hrechiangtute erawh chuan Simawi tiin an sawi thung a ni. Lalchhanmawi hi a kawlh riau mai bawk nia sawi a awm a, tan inah a tanpuite a lo vit tawh ni a awm a. An man leh tum pawh hian midang nen an khung pawlh ngam chiah lo nia hriat a ni. Lalchhanmawi hi a hmaah a thu buai a la fel lo a, ruihhlo tawlhna thu buai an ngaihtuah laia tlan chhuak nia sawi niin A tlan chhuah hnuah ruihhlo a tawlh leh hman bawk a. Chu bakah India khua leh tui a ni ngei tih finfiah turin tun tum an man lehnaah hian ID leh document hmuh tur a nei lo bawk a. Tang tlan chhuak piah lamah ram dang mi dan lova Mizoram a rawn lut angin thubuai an siamsak tel bawk a ni. Inrinni chhuna Lalchhanmawii an man lai hian Khawmawi, Myanmar, a tlan chhuahpui tho. Lalruatsangi chu a awm ve tho tih hriatna a awm tawh a. Ani pawh hi kan hma deuh khan Mizoram lamah a rawn chuang kai leh ngeia hriatna a awm a. Inrinni zan khan Zokhawtharah a rawn kai leh ta tak tak mai a. Police te chuan an lo man zui zat bawk a ni. Ani phei hi chu tang tlan chhuak ka ni lo tia han phat mar ngaihna a awm vak lo a nih hmel e. A thlalak atangin a chiang em em a. Champhai Police ten an man hnuah hian Zonuam Police Outpost chuan Central Women Jail atanga tlan chhuak ngei kha ni tiin an nem nghet a. Tlan chhuak pahnih an man leh te hi a nekna ngaia e leh turin Champhai atangin Aizawl lamah an thawn tawh nia hriat a ni bawk. Tum danga tlan chhuak an manna nena inang lo lai a awm a. Tum dangah chuan nalh deuhin an tlan chhuak a, an biruk lehna tur an ngaihtuah tawh si lo va, riltram lutukin an man leh thin a. Chu bakah chuan Burma rama tlan chhe tawhte chu man thei lovin an awm chawk thin. Tuna mite pahnih erawh hi chu a hlim chhawnah man an ni lova, Myanmar an thleng thei a. Mizoram Police ten va hling leh ngawt dawn se, an thuneihna piah lam a ni tawh a. Chuti chung chuan India rama an rawn tla lut leh an lo man ta chaih thung a. An hnuchhui kawngah leh umzui kawngah hian Police te hian hna an thawk tha viau ni te pawhin a lang a ni.